Tun tuma kan en ho leh tur chu Canadian mystery thriller film kum 2019 a an tih chhuah Aqua Slash tih a ni a, a tawp thlengin min lo thlir sak leh theuh dawn nia. Kan video min lo hlut sak thin tute chungah kan lawm e. Zanlai niin tuipui kam chu a reh tlawk tlawk a. Cindy leh Brad rawn langin an lo inchhai vel a, an titihna atang chuan life guard an ni tih a hriat theih. An duty hun a tawp hnu chuan haw ta lovin an lo inhmu fal a. Hun hlimawm tak an hman dun lai chuan tuemaw hian a rawn pan them them mai. An bul han thlen chuan chem hriam tak a rawn lek chhuak a. An pahnih chuan rapthlak zetin a that dun ta a ni. A tukah Valley Hills High School zirlaite chu an graduation lawm turin an lo inpuahchah mek a. Tuipui kama awm water park-ah a lawmna hun hman an tum a ni. An senior pakhat Alice-i ruahmanna niin zirlaite hnenah hun hlimawm tak hmang turin duhsakna a lo hlan a. High school pass chhuak hlim ho chu an phur tawh khawp mai. Park-ah chuan ni thum lai hun hman an tum a ni. Josh leh a thiante Chad leh Slim te hian band The Blaze tih chu dinin hun an hmanna turah hian perform an tum a. An bulah chuan putar pakhat Conrad rawn kalin chulai hmun tifaitu leh khawl lam thil enkawltu a nih thu a rawn hrilh a, hun hlimawm tak hmang tura duhsakna hlanin a kalsan. Hemi hnu lawk hian Josh chuan a tingtang a lo herh mil vel a, a bulah chuan Kim rawn kalin ani hi a bialnu hlui a ni. Lifeguard hna a lo thawk tawh a. An titi mawlh mawlh lai chuan Kim bialpa Tommy rawn kalin a thik ang reng khawp mai. A inhmelhriat tir hnu chuan an kalsan a. Josh-a'n a pa Michael call-in an awmna hmun chu a hrilh a, zana an zai hunah rawn tel ve ngei turin a ti a. Michael chuan ka hman phawt chuan ka lo kal dawn nia tiin a lo chhang. Tleirawl ho bulah chuan park neitute zinga mi Priscilla chu a lo titi bawrh bawrh a. Sangkha zakua sawmkua pahnih vela graduate daih tawh ni mah se a la chhe lo lah lah khawp mai. Chad leh Slim te inkarah tak a rawn thu a. Slim chuan midang thusawi atanga hriain kumtin high school chhuak hlim mipa te chu a lo mutpui thin a ni. Park ti ropuitu leh mipui hiptu ber tawlhpahrit thui tak inkual ruiah chuan zirlai thenkhat an lo tawlh a. Zirlai mi pahnih zu um nena an tawlhthlak hnu chuan an intipalh ta hlauh mai le. Ambulance in hliam tuar te chu an rawn hruai a. Park neitupa Paul rawn langin pool chu rang taka tifai nghal turin a ti a, zirlaite hnenah fimkhur tawh turin a chah. Conrad khan thisen leh bottle keh te chu a rawn tifai nghal zung zung a. Tlaiah Kim leh Tommy te chu Josh-a thianten an lo be buai a. Tommy bulah kan bungrua te min rawn en fel pui ta che tiin an lo hruai hrang. A bialpa awm loh hlan chuan Kim leh Josh te chu an lo inhmu fal a, an titi luam hnu chuan an infawp zui. Chutah hmun falah kal dun lehin an chhunzawm zel a, Josh leh Kim te hi a ruk takin an la induh hle a ni. Hetih lai hian Josh pa Michael leh Priscilla te khan zanriah an lo kil dun a. Park chungchang kha sawiin Priscilla hi a neitupa Paul-a nupui kha a lo ni reng mai. Michael hi an khua a mi hausa tak a ni a, Paul hian a hmaa thil tha tak kan chhawp chhuah sak hi a hre lo a ni tiin zu no an dawm a. A pasal hriat lovin sumdawhna thil an lo sawi dun a ni. Josh leh Kim te kha an thiante bulah an rawn let leh a, an zai hun a thleng tep tawtin ni. An classmate te chuan ral atangin an chungah thil tha lo tak a thleng ngei ang an lo ti a. The Blades ho chu an zai tan ta. Hla hlui tak tak sain zirlai te chu an lam nasa mai. Kim chu a bialpa bulah a let leh a, Thawm ring lutuk hi ka ngai thei lo a ni, a ti vel. Heti lai hian Michael pawn a fapa te zai chu a lo tawiawm ve a, Priscilla nen khan inhnaih takin an ding dun. Tommy chuan khawnge i kal bo daih tiin a zawt a, Kim chuan chhuan lam hrang hrang a lo siam. Chutah an zirlaipui pakhatin George leh Kim awm dun lai kha phone in a lo la ru reng chu niin a thil record chu group ah a thawn darh nghal a. Tommy-a'n a lo hmuh chuan a sa khawp mai. A thinrim chu a insum zo ngang lo. Stage ah tlan lawnin Josh chu a hnek thal tawp a, midang chuan an lo thelh vat. Priscilla khan a pasal Paul leh Alice inhnaih taka awm dun lai chu hmuhin a thik ve khang lang a, midang awm lai chuan a an khum piap piap mai. Hemi hnu lawk hian Michael chu a fapa bulah kalin a tawng thlamuan hnu chuan, Park hi lei ka tum a, enge i ngaihdan ni reng reng? tiin a zawt a. Alice-in an thil sawi zawng zawng chu a lo ngaithlak kar a ni. A thil hriat te chu Paul a hrilh nghal a, anni pahnih hi hun rei tak a rukin an lo inhmu tawh thin a ni. Alice hian water park chu a hralh chuan a kalsan mai a hlau va. Paul chuan engtikah mah ka ti ral lovang lungngai suh a tih hnu chuan Alice-in a chhuahsan. Hemi hnu hian zirlaite chu inchhungah an awm vek tawh a, pawn atangin tuemaw hian an che vel chu a lo thli thlai reng a ni. An mu reh ta maw tia tawlhpahrit pipe lian tak kha a ver a, blade hriam leh lian em em pahnih a vuah lut ta mai. A tuk zingah chuan Michael-a'n a park lei tur chu enin a lo fang kual vel a, a thlir dauh dauh lai chuan pistol-in an rawn tin thut mai le. Dahthla tura a lo tih chuan a ke pha tak a kah sak a. Michael hlauthawng lutuk chuan i duh duh ka pe ang che, sawi rawh tih pahin a hnung tawlh dawt dawt. Inchhungah chuan misualin a hmaa a lo thah tawh te ruang a lo awm a, lifeguard Cindy leh Brad te kha an ni. Tommy chu zan hmasa a a chet dan avang khan a hna atangin an lo ban a, chu a chhapah a bialnu Kim khan a la then zui. Conrad a rawn lang thut a, motor ah chuan lutin i bialnu hian a duh tak tak lo che a ni tih ka lo hre daih tawh alawm, theihnghilh rawh tiin a chhuahsan leh nghal. Mahse Tommy chu beidawn mai a tum lo va, Kim kha a la hmangaih tlat a tin ni. Tukṭhuan an eikham hnu chuan Conrad-a'n pipe-ah tui a herh haw a. Zirlaite chuan an tawlhna tur pipe pakhatah blade hriam tak a awm tih an hre der si lo. Heti lai hian Priscilla leh Slim kha an lo awm dun a, a pasalin a rawn la phawk zui. Mahse engmah a ni bik lo tih hriain a lo nuih liam san a. Chhunah chuan zirlaite chu inelna an neih dawn avangin an phur tawh hle a, pakhatna chuan dollar za an hlawh thei dawn a ni. Team hrang hrangah an inthen darh a, pipe-a tawlh chhuak hmasa berin lawmman chu an dawng ang. Josh chu a thiante pahnih Chad leh Slim te nen tan ho an tum a, mahse Slim kha hmuh tur a awm tlat lo. Tommy rawn lang hlawlin tel ve a duh thu a rawn sawi a. Tunah chuan hna ka nei tawh lo va, ka rilru tih thawven ka duh ni, tiin. Midang bulah chuan kal ve a tum a, mahse zirlai dang chuan a tel ve an lo remti tlat lo. A thianpa Slim an hmuh zawh tak si lovah chuan Kim chuan Josh te chu a zawm ve ta a. Tommy let leh a tum lai takin pipe pakhat atanga tui rawn leak a hmu a, an verhna hnu hma kha a lo awm bawk. Hmanhmawh takin a tlan chho nghal a, heti lai hian Conrad kha ngaihṭha takin pool bulah a lo ṭhu. Tommy chuan zirlaite bulah a thil hmuh kha hrilhin chhuk vek turin a ti a, mahse tuman a thusawi chu an lo pawisa lo. Buaina dang bawk rawn siam leh i tum em ni an lo ti zek a. Hun rei lo teah an inelna chu an ṭan dawn ta. Priscilla-in Conrad biain engkim a that vek thu a rawn sawi a. Pipe-a tawlh lut tur chuan an inring ta thap mai. Tommy bawk kha rawn kalin pipeline-ah thil fel hlel a awm thu Paul leh Priscilla te bulah a sawi leh. Mahse tuman a thusawi chu an awisak lo va. Ham rik a ham rualin an tawlh lut tan ta. Zirlai pakhat chuan Tommy chu a nam lut ve nghe nghe. Hlim takin an ṭe thla chel chul a. Tleirawl pathumte chuan an tawlhna zawnah blade a awm tih an hmuh rualin an au nasa mai. Mahse engmah tih theih an nei tawh tlat lo. Blade chuan a lo tan bung rum a. Pool chu a rawn sen nghal phut. Mihring taksa bung a rawn tleng chhuak zal zal a. Pawna lo awmte chu an lo ṭe chel chul. Conrad chu zawi nghal vekin a thutna atangin a tla thla a, a ke a la ti ulh zui. Tommy khan blade awmna a thleng tep tiin a lo invuan tang tawk tawk a, thil hriam tak inkawkalah chuan hmeichhe pahnih ruang a lo tang ran mai. A tawlhthlak zel hnu chuan an hnungah a tang ve ta. Conrad chuan thil thleng Priscilla a han hrilh vat a, mahse a thil sawi a lo hre chiang thei tlat lo. Paul hnenah intihlim ve turin a ti a, blade awmna takah chuan a tawlh lut ve ta. Josh te thian ho kha a him laiah an lo tawlh hlauh a, hmanhmawh takin pipe ah a lawn chho va, a theihtawpa au in tumah a rawn tawlh tawh lo turin a ti ni. Paul-a'n a thusawi a hriat rualin a invuan ding nghal a, Josh rawn thlengin kaih chhuah tum. Heti lai hian Tommy awmna khan midang an rawn tawlh thleng chiah a, an vai chuan an thih phah ta a ni. Conrad chuan tuipamna inchhung a off turin Chad leh Kim te hnenah a hrilh a. An va luhnak chuan Josh pa Michael-a ruang a lo let ngat mai. Lifeguard ruang te pawh kha a lo la awm a ni. Tui a rawn haw chak zel avangin Paul kha a invuan bet thei tawh ngang lo. Josh a vawnna chu a pial a, blade awmna tawlh lutin a thi ve leh ta a ni. Swimming pool chu a sen phut a, mihring taksa bung a lang nuai mai. Chhiatna rapthlak tak an tawh hnu chuan Josh chu ukil pakhatin lo hmuhin a pa hnutchhiah a rochun tur te a hrilh a. Michael-a'n thil tih zawh loh a neih thu hrilh lehin water park a leina chek a lo la ti fel lo va. US dollar maktaduai 20 chek chu Josh a sign tir nghal. Park neitu ber Paul a thih tawh vangin a nupui Priscilla chu chek a hlan a. An chhuahsan hnu chuan hlawhtling in ti takin a nui var var mai. A pa thih dan a ngaihtuah chhuak a, tawlhpahrit thui takah khan a pa chu che sualin tuma'n chhan an lo tum lo a ni. A pa thihna chuan mi zawng zawng a mawhpuh a, a pa phuba lak nan leh pawisa tam tak a hmuh theih nan mi tam tak a thah phah ta a ni.